tun tum chu chidang deuh hlek thlir hawang o Hmeichhia emaw mipa mit lak le an rirun ne an tum nelama an che thina te an zona social platform pakhat Reddit users ten an chana te hi thlir hawang o kan thlir haw mai in zo pro amithar te khan khonga yin channel hi lo subscribe sak ve ula notification bell kha metin ola khan imet le keu don nia kan soi to ang khan Reddit mangtu user pakhat emaw o 5 share alam dan tur hi kan thiam bik cha lo Hmeichhia emaw mipa mit lak tuma I che thina ber enge ti in zone asiama an channa te hi anui cha thlak hlom hle ngai tha chung zom nga lang glomi te di chuan motor tam wang lai takin saku chuak man tumin kongka crossa wanei thak takin motorin min sil lo hlau ma se kar khat chung ka kuta chunna ana thong user dang pakhat chuan nungzonga inbin katum amalamin voi khatma kala inbin sin ngai lo shim shim trampoline apo nunglama ka inver ve vaka na to kin leya kalu ka so chot ringot zakdebin ka thau chwaka kala lok zui le ngal za thak takani khanu khan min lo du ve deu po ni se ka chante chuan min du ve deu ti in an soi khamini atang khan abau ngal chiang khop mai beer belly bigol New Zealand ko omlai ni a hostela ko ompui nu chen khatinen beach party a kalkantuma party na a kaltur chuan long ferry a dollar ni zel choyanga ya kilometer khat vel hlani Hmeichhia mit lak nan in leu kai ka tumta a poisa safe na alo ni bok nen achan vevel ka thleng to ti a chuan tuipui lama chuan kalu tel tel ti ka insha a tin ka chaw so to le ekdin tin emo wawgam ka thleng thei shama longchol na atanga meter zavi le hlani inti thei takin nulate bula chuan ka va pheya mase aruk chuan chaw takani chanchin lom lam chu nulazinga pakhat nen chuan kanin zui bik thei chanchin lom lo lam ero chu longchol man dollar ni kha kalam le holam man lo ni a party a zo fel chuan kirle na man tur dollar ni ka choi le thau thawa ngai ni snowdrop rides kumsom pani vel kan ni lai ni a ka school bang holam chu thir sakor mangin ka home ka ke aya kumga vel bora upa me chitle rol rol ka palama chuan kal me ka ke akalna pavement kongchu aten ema wangin tle rol rol te le bel tur chuan kongpui pa nga ya lu thak phota nga ya ni chung me cherwal te mitlak nan chuan lepel nan konga chuan ka tum tha anga ka lepel vele pavement a chuan ka thir sakor nen ka zong chhole ang Hmeichhia te chuan chepa min tingo tang thi in riru ka siam felani ma se kha mini khan ka thi che pani Hmeichhia te mitlak ka tumru ema wangin ka thir sakor khal ka lo ngai to tok lawa ka hisab swal der mai ka zong chhole tur chu pavement tlanga tak chuan ka tuma api anim bukara chuan ka tlulut phei tanok noka ka thir sakor chu konglaya athal top bok ka thil tuma ka hlotlin na Hmeichhia te ka lepel min chan pui tu min an lo tan khoma keila ka lo cham bui boya min nem nan a kiu do e min na ti zui ka hlotling anga ka in ngai ve top mai khata tang kha thir sakor ka chuang le to ngai lo ni che cheve khop mai slot with a top hat Dominican Republic ka kan omlai ni a stage ala min ti siak na dance competition an neya du du tel thei ani mi zani vel borin amuna an thlir me kani kumsom vel bor kani a Hmeichhia te rol pakhat kumsom pali sompanga vel bor mel tha ka ti zong tak pakhat chu indi siak turin stage a chuan ading verana kari ru chuan chu Hmeichhia mit lak le ri ru ne na ol sam ber chu stage a chuan han chawa thei to pa han lam ve ani ti chuan stage a chuan ka han chhaw ve to pa chu Hmeichhia nen chuan kanin mel pa reng bok a bai pui tu te chuan stage a kanin rem dan tur chu an siam rema kanu le pa te chu makti le hlau thok takin an lo omani ming pelut lawa chawve top kani awangin arem fel tu chuan microphone chalo chuan lamin stage chang chuan min chuk thak tir le ani ma se mi pui te changin khongai na kut ben ka lo ve ta thave keluthas rol thar kan ni la yen taekwondo class ka kal china ka kumral pui vel Hmeichhia tle rol pani chelo tak anom ve bok kanin zirna bulluka restaurant ko ta chuan class chan ma in Hmeichhia lan zu china Ande ru ne nan le kom ka chak ve wangin Hmeichhia zo ka ching ve chan ta ni ni khat chu Hmeichhia zinga pakhat chok chu alokal ma a kan pani chuan Hmeichhia kan zuk na china chuan Hmeichhia kan zu duna Hmeichhia pakhat zo ka lokal chuan zuk ve le adwa wangin ka zuk pui le ta a ti chuan class nei turin a chunga kan lut hawa wama vel kan han nei chuan kalwa ka ron chuak ta a pona ka tlan chuak wata ka Hmeichhia zuk na chin restaurant a chuan a chunga thil ei me kan oma
an restaurant malam dar thalanga chuan kava phut ator maya achunga thil ei mek tile an ke share chuan makti takin min lo en thap mai ani ati chi lo khop mai exotica astronaut high school kan kalai ani a school kan ban nu dewa ka star de mai me pakhat nen kanin biak mek lai chuan atu ka te san nei tura Spanish notebook alokara a theingil dai ti min shila ani chu ke ai chuan an omna hlat zo ka wangin tanpui ka tumta ni mel khat vela hla kan skula chuan ka vakal wangwanga alokar ka thlen chuan ka kola alokar honna combination ka zota anot bu phek som aya tamma chu hallway chhuata chuan chuchungin ka chher chwa sak veka ani ina lo ziak zelani keima zir lai po ka chher that pe lo lain ka lo in pizau khop mai copper smoke clayton kanin bolvom dona meiche ho mua intipa takin khelche ilati pa in ka kor bul po thak ka tuma ase ka tum lo deu ka kor bul mai pa ka boxer nen an vai in ka po thathuta aza thak ve khop mai throw away 66 kanin mu zui vak karin lo wangin dot ka shila journalism experience ka nei ti in atak taka college class vai khatvel ba ka chim lamani chupa chuan kanin date masak bera police le thalai rol in nor boy na report nei turin min shaya ka chan chu tear gas tam tham tak le min la rok zui le dangalani ka hlep che khop mai broken dew no pang scooter ang hian chulaya tlang oi bera chuan ka tlan tha rong phorna motor ka zu su a anung lamdar thalanga ke zui bok achunga chuan kwanga oma pon lama chuan achungte shilhai mel takin anlo ombok thin ning nong chungin dar thalang ke them tin chuan ka thowa rang takin ka scooter chu la in ngai dam dil mol mol chungin ka bai sun ngal vat vatani na te hle ma ila na twara lo le reng kha rem po si lo a shom ve khop mai rami 538 ka star rock me che chelo zet chuan kan skula a jacket a theingila ape tuwa chan nge ka duwa wangin in lama ka hon saka atu ka a jacket ka pek chuan a jacket rutu a min pu zui ka ngei tak takani ka pele po kha ka in chi room ani drew bob 1000 elementary school kan ni la yen ka me che du deu pakhat bula ka kal chuan chewing gum chalang taka thil chalem chungin ka kuchal ka el richin ti chuan pamin ti ka be se ni hetiang dewa ti ve thin kan zing a hian kan tamin ka ring tlat iti ve thinem Raymond 1138 kumsom panga kan ni in lekha borit tak in tak thlir dictionary bu cha tak inches ria don le ke jinga vel don ani kring me che ho mua ka hwai sin zia le tor chel zia lan tir nan chhuata ka mu a ngil ta ka king chungin kalu zona tak ka tak tir ma se ka lo tor chel vak lawanyang kalu a haina se e mai ka thau tur po ka bai de nok nok mai ani killer corrupts pipu in then lai zon kan katum dan chuan me che mu lain pipu in then lai chu ka zon kanang kalu lam da ma sa in ka in bin zui ngal mai don ani ma se kan zuang che mai chu chang tak mai yen pipu thut na lai thing zai phe ka chuan ka mai ka tau chor mai ani katum man le to lo king poner kum som vel bor kan ni la yen kan in kot pa ka monkey bara chuan keima chawin ka wai kwal vela thok le khata me chitlei rol kumsom paruk vel bor panga kalampana thir sakor ron khal lai ka muthuta an mu laya inti theinan monkey bara chuan wai tu men an mani en chungin ka zonga mase ka zon thel chang le leichara ka tla thdopa ka chap zuya chung tlei rol rol te chuan kan in min zotin min chai hota ni an vai chuan fel hle ma se ka tan chuan za thak takani same rules apply primary school ka kalai kumsom emaw som pakhat vel ka ni lai ani a meiche pakhat ka du ve deuh bula ka om nai chuan inti panan rum taka mengin enga ma ngai lo angin ka om chin ma se ani chuan ka thin rim reng tura le ril ru lam chang lo anga min lo ngai dai phani alo ti chi lo khop mai hetiang dewa inti pa le mengrum de ul chen hi kan om ve nge in ka ring tlat honcho 114 kan chanu nen golf kan khel dun la yen a chanu chelo tak mai alo shoi ve theng em ti in min zota chunu chuan golf ala khel ngai lo ni ti min shil bok keipo ti fu in ti tak chungin kalo o a alo chat lo viau chuan in date pui turin ka so mang ka ti ril ru a golf kan khel le don chuan a chanu chu alo kal tange ya a chelo khop mai golf club vok fung a ho vel lai chuan in ti thei takin warm up shoot kalo nei vela a dot che a chuan a ron ding ke chuan aril ru ne nan ka thei to pana in golf ball chu vok tho long long tumin na takin ka vaya ma se ball chu ka vok thela
lấy chu na takin ka hlap tawak maya ka golf cup chu abung poka abung le lam lo sut chau chuan ka maya takaron fupok zalo dewin ka noi taring otani du tok le phot mayang o keini pu yin hetiang dewa chet na hi kan nei furin rin chung te chu comment lama lo sui ve ta che tin chan ten he video hi an chat ve theinan I share ke on ya o